Phalna tel lo chuan he hri hi a leng thei lo hrim hrim a ni. He hri hi a siam chhuaktu ka la sawi miah lo a ni awm e a, kan sawi thei ang. He hri siam chhuaktu chu Lilith-i a ni a. Tichuan Lilith-i hian thlawhna chi hrang hrang mit a hmuh theih miah si lo hi a ngah em em mai a, mihring hmasa ber kha a nia. Lilith-i hi tunge? Tun tumah hian tun hnai deuh atanga thawm rawn nei thar leh Lilith-i chungchang kan rawn tarlang dawn a. A ziaktu hi Rev. Lalawmpuia Hau hnar niin ani hi ATC-ah thuthlung hlui zirtirtu a ni mek a. Old Testament hi a doctoral degree neihna a ni. Hebrai thumal pakhat Laila chu zan, night, tihna a ni a. Lilith-i hi zan lama che thin ramhuai nu ni a sawi a nih avangin a hming pawh hi he thumal atanga lak niin mi thenkhat chuan an ring. Mahse chhuitu tam tak chuan a hming hi Akkadian tawnga Lilitu an tih atanga lak niin an ring thung. Chu chu Mesopotamia ramah chuan ramhuai sual tak anga ngaih a ni. Akkadian tawnga Lilu te, Lilitu te leh Wardat Lili te hi inhnaih tak thlipui Stormy Wind chunga thuneitu ramhuai anga sawi an ni thin bawk a ni. Mipat hmeichhiatna lama heng ramhuai a bikin a nu lam Lilitu leh Wardat Lili te awm dan leh khawsa zia an sawi chu pasal nei lo, mipa awh man tur zawnga tei ruai thin leh mipa awmna tukverh a lut thin tih te a ni. Lilith-i hming hi Sumerian thumal Lil tih nena inzawm a ngai an awm bawk. Hmanlai Sumerian thawnthu pakhat, Gilgamesh, Enkudu and the Netherworld ah chuan heti hian an sawi, Eanna chuan thing a phun a, a lo len huna thutthleng leh khum siamna atana hman turin a ti a ni. Mahse chu thing bul chu rulin tawmkukah a hmang ta tlat a, a lerah an zu sava awmin a zarah chuan ramhuai, Kisikil Lila a awm bawk a. Iana chuan amah tanpui turin Gilgamesh chu a sawm a. Tichuan Gilgamesh chuan rul chu a that ta a. An zu leh ramhuai chu an tlan chhe bawk a. Thing chu kitin Inanna hnenah chuan a pe ta a ni. Helaia ramhuai lo lang hi Lilith-i nena thuhmunah an ngai a. Chu chu a dik a nih chuan Lilith-i chungchang thawnthu hi hma khawsang ata Israel-te chhehvela hnam dangte chuan an lo nei tawh tihna a ni. Chutih laiin thenkhat chuan helaia ramhuai hming lo lang hi Sakabas tiin an letling bawk a ni. Lilith hi Juda te dan leh an hrilhfiahna bu Talmud-ah chuan ramhuai thla nei samsei hniang hnuang anga sawi a ni a. Mahni chauha ina riak lo tura vaukhanna te leh chu chu an zawm loh chuan Lilith-i an rawn man dawn a ni tih sawina te pawh a awm. Alphabet of Ben Sira-ah chuan Lilith-i chu Adama nupui hmasa zawk Adama tluka awm a duh avanga lungawi lova thlawk bo ta anga sawi a ni. A inziah dan chuan Adama khawhar hnem turin amah Adama anga leia vaivut a siam ve bawk Lilith-i chu pek a ni a. Mahse Lilith-i chuan a pasal nen chuan siam dan inang an nih avangin intluk tlan thlapna a phut tlat a. Chuvang chuan an awm dun rei ta lo, Lilith-i chu a thlawk bo ta a ni. Lilith-i ko let leh turin Pathianin van tirhkoh pathum a tir a. Anni chuan Lilith-i chu tuipui senah va hmuhin kir leh turin an ti a. A kir duh loh chuan nitin a fa za lai an thi zel dawn tih pawh an hrilh. Mahse Lilith-i chuan kir leh ai chuan a chunga hremna lo thleng tur hmachhawn chu a thlang zawk a. Chuvang chuan nitin ramhuai za an boral zel a ni. Lelite chuan nausen te a tina thin a, mahse nausen te chuan chung vantirhkoh te hming chuang chhinchhiahna chu an lo neih chuan an chungah thil tih theihna engmah a nei dawn lo tih Lilite chuan a sawi a. Chuvang chuan vantirhkoh pathum te hming chuang chhinchhiahna chu Lilite laka nausen te hup nan an hmang ta thin a ni. Hetiang hian Juda te thuziakah Lilite chungchang hi a lo lang ve nual a. Mahse heng hi tlai khaw hnu Kristianna a darh hle tawh hnua Judate thawnthu mai a ni tih hriat reng a tha awm e. Talmud an tihah chuan dan code leh a hrilhfiahna commentary tam tak a awm a. A dan zawk Mishnah an tih hi AD 200 bawr vela mi a ni a. A hrilhfiahna Gemara an tih hi AD 600 bawr vela hlawm fel a ni. Adama nupui hmasa zawk Lilith-i an sawina Alphabet of Ben Sira phei hi chu kum AD zabi pariatna leh sawmna inkar vela phuah chauh a ni nghe nghe. Juda-te thawnthuah chuan Solomona hun laia fa in chu a hmeichhe pahnih rawn inkhing te kha hmeichhe pangngai ni loin hmeichhe thlarau Lilith-i leh Naama-i te tih an ni. Seba lalnu pawh kha Lilith-i ni a sawi a ni bawk. Heng atang hian Lilith-i chungchang an sawi dan chu a darhsarin a phuahchawp thawnthu hle tih a hmuh theih. Lilith-i tih hi Bible-ah hian hmun pakhat, Isaia bung 34 chang 14 ah chhiatna lo thleng tur sawi lawknaah a lang ve a, thlalera ramsa te, chinghnia te, sathar te a sawi hnuah zan thil hlauhawmpui chuan chutah chuan awmhmun a khuar anga tih kan hmu a. Zan thil hlauhawmpui a tih hi Hebrai tawng chuan Lilith tih a ni. Bible leh Lintharah erawh chuan Trau Nu tih a dah a ni thung. Greek Bible-ah chuan Onekonturi tih a dah a ni. Simmasas Version-ah chuan Greek ho thawnthu a ramhuai nu an sawi thin Lamia tih a dah a ni. Jerome-a pawhin a hrilhfiahnaah chuan Lamia, Hebrai tawnga Lilith-i an tih tiin a sawi bawk. Heng atang hian chhinchhiahna lam nena inkaihhnawih ramhuainu anga hriat a ni tih a hmuh theih a ni. Mahse Bible-ah hian Adama nupui ang erawh chuan sawi a ni hauh lo. Adama nupui kan hmuh chu Evi a ni a, minung zawng zawng nu tih a sawi a ni. Genesis bung thum chang 20 leh Genesis bung li chang khat lo en ila. Paula pawhin Adama chu siam hmasak a ni a, chumi hnuah Evi chu siam a ni a ti mai. Lilith-i lam a sawi lo. A hming lo chhuahna bul an chhuina kan han sawi atang hian hmanlai atang tawhin Lilith-i hi ram huai sual tak anga hriat a lo ni tawh thin tih a hriat theih a. Bible-ah erawh chuan Isaia'n chhiatna lo thleng tur a sawina a a lamrik hi a hming kan hmuh chhun a ni mai. Babulon rama sala an tan lai khan an thawnthu te hmel hriatin Lilith-i hming pawh an lo hre fo tawh mai thei e. Mahse a chungchang thu an thuziaka a lan chian takna chu hunlai hawl, Middle Age, lai a ni daih thung. Chung hun lai chuan Bible-in thil siam thu a sawi hrul a, an chhehvela hnam dangte hmanlai thawnthu ri chhan deuhin Lilith-i chungchang hi an phuah belh ta niin a lang. Hmanlai Juda-te khan thuziak leh thawnthu chi hrang tam tak an nei a, dan leh a hrilhfiahna pawh chipchiar tak an nei bawk. Kohhran hmasa hun lai khan Juda-te leh Juda ni lote thuziak chi hrang tam tak a chhuak a, thil siam chungchang pawh Genesis-a kan hmuh hrulah tlema danglam deuhin Enoka lehkhabu-ah te, Jubili bu-ah te leh bu dang dangah an ziak kur ngei nguai mai. Mahse Bible pawn lama mi hi chu kan rinna leh kan thil tih tehna ber atana kan hman tur an ni lem lo. Hriat zauna atan chuan thawnthu leh thuziak hrang hrang te chu an tangkai a ni thei. Mahse kan rinna leh kan nun kawng atan erawh chuan Bible thu leh a zirtirna hi kan innghahna ber tur a ni a. A behbawm thawnthu phuah chawp te hi chu chawtak khuk a lo khuk pui hlut tur an ni lem lo e. Pathian phalna tel lo chuan he hri hi a leng thei lo hrim hrim a ni. He hri hi a siam chhuaktu ka la sawi miah lo a ni awm e a, kan sawi teh ang. He hri siam chhuaktu chu Lilith-i a ni a. Tichuan Lilith-i hian thawhna chi hrang hrang mit a hmuh theih miah si lo hi a ngah em em mai a, mihring hmasa ber kha a nia. Ti.